vendetta bung thumna ka chaw tul tula thim cha tak mai hian miron tuam belin de muhil ta ria ria in ka insha a ti chuan engma ka shilo zui ta ani che kang chu ka han shat le thei ma sabera chuan chhum sen deuh phut hian miron tuamin ka sha a chuta kutbor lian pui dumren ro hian ko oma hian aron chum dop mai a ka shoka aron rek zui le ngala ke chu thei pa to pin lo tal chiam mai a chutia ka tal na lama chuan zoi zo in ka lo che shet ani ang chu ato pa chuan ka har ta hlol mai a amai ro chu ka omna chu a chep em mai a athim em bok si awang chuan khoya nge ka om reng ka shilo thok ka han na dona ma se bawra khip tur po ka lo nei ho lo mai a nakina chuan khwal buk le abeng tu te kha ka shi chhuaka ka chaw em dan le a chat ta le an ti zia te kha ka han sha chwa le chuan nung chungin min phuma ka omna in chep tak po chu kwang ani ti ka shi chhuak ta a ka thei pa to pa ka han dal po chuan ka che shet thei chaw ani si a kei pui thapu a du to ka tal thei ni ila ka in diril ru hle a ka ka le ka hnara thisen chhuak khopa ha a ka tal hnu po chuan ka kwang chu kala tal ke zo si lawa ka beidong hle mai ti hian ka thi tak tak mai don chu ani om si ale ka diril ru a ka mang ang em to a ma se ka be se na zong zong top nan ti tak tak ar patui hala kan ti a ka han tal le waka chuta zet chuan ka ta na lung in thwa khat na chu ka tal hong thei da lau mai a kalom hle na chungin thlan pa nga ya phum ka lo ni lo chuan engtin nge le chu ka sheu le ta kang le ka mang an na chu a zwal sau mai a ma se van le siamin ka kutin ka han da ba leivung min del tu om reng om lawa bawrak du ang top khip tur ka nei ngot po chu kalom em mai a thim thama ka han thu hlol mai a ma se ka sil deuh thu ma ka du ang po chuan ka lo che hlei thei ho lawa ka han ngai twa le ta shipui wanga mi zatam an boral to awangin min phum tu te po chuan kwang tharai po ngai twa man lovin khoilai thing phel chiawa emo an fum khom anga an kil pum nok anga min phum ta mai ani ka ring zui ta ngala kwang thadeuh te chu han ngai twa man se engtin om tak imo ti te in ka ngai twa a van nei ka in ti hle a amai ro chu khoya om nge ka ni ka in sha lo awang chuan ka buai don chau mai a atopa chuan pui thiam hne na khan ka ming le in le lo ka nei mun te kim chang taka ka shil vek awang le ani chu pui thiam fel tak ani bok awangin kan chung ko thlan rawa nge ka ruang chu thlenin minzal ni in ka ring ta a romani chung ko hausa tak thlan ina chuan kapa ruang kha an phum hun ber ani ti ka shi chuak le a kapa an bui lai chuan leirol te kalani a kanu kwang te chu kawa mu a ka hlau zia te kha ka ngai to chuak le a chu thlan nge me a chuan pumin kom ve ta chu ani phot oma ti te in ka ngai to a ka chim wai me a thlan kong khar an kal ngun zia te la ka hai bok si lo tin kong khar bula chuan thom po vanei te reng ma ila thlan mal enkol tupa in a that deuh awangin van nei thil thu a alo kal hnai rem chan lai te ani mian lo chuan a shephak don teuh bok si lawa shephak te reng ma se thlasang emoti in a hlau let linganga kong khar ozong aron hongam to don bok si lo ti a chiang sa chu wangin riltram dang chara thi chu ka hma bak ta renga chutia in ngai to buai tak chung chuan ka han ding chara pheikhawk po ka lo bun lawa ka kor hak lai le ka kor ngonga rang ka chak chi alai kama ka nupui le ka fanu thla chuan na chu ka lo in bela thim thama chuan ka han chu ta ka han fo pringota ka mitui chu atla zoi mai a nina I hlim hmel ka hmu chuan ka tang kho vel hi apar thina nun hian hlutna a nei thin kha khoi nge thei top kan chhuwa te ang tuna hian ka nupui du tak nina I chuan khohar emin mitui nen kan in chung dung te kha awang hneng om si a o ka fanu stila I tak kha o engmala sheve om si lawa han poma han sep le der te ka ba han chak tak em o ka chan chaber le rin om lutuk guido akha
ava han tuar na rua em he thlan thima ta hi ka chhuah le thei hlo chuan an va lawm dawn em aw min lo lawm dan tur ka suang tawh thiam lo zawk kan in nuam tak chu in thian thatna le in hmangaih na famkim chuan a kum khua tawh dawn ani hi tiin ka ngaih tawh a chuti lai chuan ri eng emaw thum deuh bulbul hi ka han hria a voi sawm le voi hnih thlengin ka han chiar a biakin dar ri ani ang tiin ka han ngaih tawh chhuak a chhun nge ni ang zan aw ka ti ril ru a ka in atanga ka chhuah hun ngaih tawh in chu dar sawm pahnih ri chu ka chhut ta a zinga wak chhuak ta ni a father ka hmuh hun kha dar riat bel hret emaw ani anga tin ka lo chawa thi chhawnga ka awm lai kha chuan dar sawm pahnih lo ni ta se tuna dar ri chu zan lai dar sawm pahnih ni ngeiin ka ring ta a thlan thim ani tho na chung chuan zan lai ani ka rin awang chuan ka hlau leh zuala lau te ma ila engtia ti ngai na om si hek lo chhuah thei dan a awm mial dah lawng maw tiin ka han tawlh suna engemaw hram ri ni awm tak hi ka han hre hloh mai a ka phut zawk a ka hlo awang ani che kang chu ka thin phu chu a suk hian a su dup dupin ka hria thlan fim hian mi rawn bual nghal hlawp hlawp bawk a chu thil chu a rawn hram leh thin a thlazap ri ni awm tak tak te ka hre leh nghal a mahse ka han hriat chian hnu chuan chimbuk lek a lo ni a awm hmun suna vah vel tumin ka han dap kual a ka bul lawkah chuan kuang pakhat hi a lo awm reng mai lo ni in ka han dap fuh chu ka phut zawk a englai nge ka kut chu ka lak tih pawh ka hre man lo ka pa kuang nge ni ang ka nu kuang aw ti a ka ngaih tawh lai chuan kan thu le ri thin a vah kual le ngaih na pawh chu ka hre lo hle a ka tuilah chu a hal hle tawh mai bawk a chuwang chuan ka mang ang chu ka han thing thi a aw pathian ngil neih ber heng mithiang hlim aw i thlarau i kual sak te hming hian min khaw ngaih turin ka nge na che aw ka nu i chen na a van tir kauh kha mi tranpui turin le he thlan thim taka ta hi mihruai chuak turin mi han ngen sak te ani lo le hetiang hre awm rap thlak hi ka tawrh rei lo nan ka nun na hi la thluai te se tiin ka tap chhuak ta a ka aw chuan thlan chung chu a khawk rum rum mai a chutianga mang anna na sa chuan min na tlak buak ngai lova chuwangin chutiang lung ngaih na chhum zing chuan min tuam reng chuan reilo te a ka a ngal mai thei ang ti pawh ka ring hlel lova ka in ngaih tawh buai em em lai chuan Nightingale hram mawi fashion mai hi ka han hre hlova chu chuan min ti harh sung sunga remruat dan thar mi hriat chhuah tir nghe nghe a Nightingale hram na lam chu pan ka tum ta a thim thamah chuan zawi zawiin ka tawlh sawn hret hret a ka chho em awang chuan luk leh kal hi ka fawm ani deuh ber a han tu thlorh thin ma ila na pawh ka hre chang tawh mang lova tlem ka han vah sawn deuh hnu chuan Nightingale sava hram mawi tak chu ka hre chiang tel tel a thlan kawngkhar lam hnaih hret hret a ka in hriat awang chuan ka lawm te a nakin tivah chuan thla engin a rawn chhun ni awm tak thla fang tia leka eng lo zam lut reuh hi ka han hmu ta a chutah zet chuan thlan kawngkhar atanga rah ka lo lut thla kha ka thleng ta ani tih ka hre ta a chuwang chuan kailawn chhip thlen chho hram ka tuma mahse ka cho em awangin pen khat pawh ka pen chho hlei thei lova chulai hmunah chuan ka han ru zala Nightingale hram chu ka ngai thla renga mawi zual chuang ta te hian ka hria a tun thlengin ka bengah hian ala cham reng zaw nia chuti lai chuan voili lai dar a rawn ri bal bala i hi khua a var dawn ta ka chawl tawh rih zawk te ang ka ti a lung chhuat dup lo zet mai ah chuan lungtum lukhamin ka han mu a ka chaw tawh em awang ani ang chu a mang an na zawng zawng chu theih hilin tui takin ka mu hil da bor bor a ka lo mu hil rei viau ani ang chu ka han thar le chuan thuchamin ka thi lo chauh hi a lo ni a ka luak te pawh chu a chhuak deuh hmula chehtu awm ang hrim hian ka hawng chu a na ngawr nawr mai a ka han dapnak chuan engran nung emawni kher kher dawn ni thla ni awm tak te pawh chu nei hian ka hria a ka han khawih nem nuah ka ka tre thawt a
rang mang kheng chuan thlan chung thim lamah chuan ka han paia mahse chu pawh chu min ti har tu thatak buka atang le ta tichuan ka han hoi vela mahse thlaeng ni awm tak ka han hmuh pawh chu ka hmu le ta ho lova eng dang ti deuh reiruai hian alo thlak hi alo ni a kailon seizawng te pawh chu hmu thei deuh hian ka inhria a lawn chho chu ka tum ta nge nge a kailon tawp ka han chhuah chho chuan thir kawngkhar chu ka vuan ang ren rawna ka han sawi chiam thina lunglian pui mai sawi hnin tum ang chauh hi ani mai si a min pui ru ti in ka han au chiam thina mahse theire tak mai hian a re vong vong mai a kawngkhar thir tal kara chuan ka han bi a ka mi thla chuan pawn lam phul zawl le thingbuk mawi tak tak te ka hmu a ka suang tawhna chuan pawn lam boruak thianghlim te chu ka han in hip tira grape rah tui hnai tak tak te chu lavin ka lo eia ka tui hal dang char te pawh chu zia awm deuh sawt te hian ka hria a savadang te pawh chu an rawn hram ve sep sep a mahse ka nightingale erawh kha chu a re dadai thunga tlema ka ngaih tawhna alo fim le deuh hnu chuan ka han hoi vela thim thamah chuan eng emaw var deuh ni awm tak hi ka han hmu a ka han en chian chuan sathau khawn var hi alo ni a keini catholic ho hi chuan mithi vuina ah te hi chuan kan lek lam thin renga mahse pangai sam devin hon let le pei lovin kawngkhar bulah chuan an pei ta ni mai tur ani chu sathau khawn var ka han chhar chuan han in dap velna chang ka hriat pha ta a ka kekawr ip te ah chuan ka tang ka ip cha bibur le kha ip le nawal bawm hi alo awm hlau mai a ka vai hlo zial bawm erawh chu tangkarua a siam ani awangin ani ang chu a bo daih thunga nawal ka nei tih ka hriat chhuah chuan ka sathau khawn var kha ka hal anga ka kuang awmna lamah khan ka vakal te rengang ka ti ril ru a lau le mang ang khur zawih zawih chunga zan ka lo awm tlai varna hmun chu lau hauh lova va fan le pawh chu ka duh ve reng renga tichuan khawn var chi chung chuan thlan chhung ril lam chu ka pan le ta a vendetta bung lina khawn var chi a kan kal meuh chuan lai king ni awm tak tak hi an tlan dar chum chum mai a thlan chung chu ka han fang vela killi neia siam ani a ruh ro vom khawmna chhuar te kuang dahna tur hmun te an siam hrang thlia a piah deuhah chuan ka kuang chu ka va hmu ta ngeia chik zetin ka han ena a hmanrua te chu an ti duh dah in an ti der dep hle a mahse ka tan chuan chu chu van neihna chhiar sen rual lo ani da zawk a kuang mawngah chuan ebony thinga siam cross hi alo munga ta ka chauh laia min bawi sawm tu father ngil nei tak khan cross tel lowa min phum chu a ngai a tha lawanga a tel ani ngeiin ka ringa tichuan ka la a za takin ka fopa damte a chhuak le thei ngai te ka ni chuan kha pui thiam kha zon chhuah le a ka chanchin te hril ka tum rana tin ka kuang te chu ka han let vela a chung lamah chuan Fabiao Romani ti ka piani le thla te a chuanga tin latin tangin August ni sawm panga sang khazariat somriat pali ni in tuihri vein a thi ani ti pawh a inziaka chu mini chu nimin piah lawk kha ani si a ka pa an zalhna kuang en turin ka han phei le a kuang chu alo mawih hle tawh a khuhna puan te chu a thler hniang hnuang tawh a piah chiah chuan ka nu ka pian tir te atanga dawt taka min lo chawi lian tu an zalhna pawh chu alo awm renga thim thamah ka dapna lamah khan khang kuangah te khan eng emaw bul deuh hriat hi awmin ka hria a chuwang chuan khawn var eng nen han en chian chu ka duh a ka han en chian chuan kuang dung zui zawng hian thir tlawn ni awm tak tlawn riat lai hi alo thur sanga a kham zawngin tlawn nga lai alo awm bawk a tin ka pa kuang chhungah pawh khan tangkaro thal thlur sawn le awang tan zawngin thlur nga lai alo awm a chung kuang thiang hmaah chuan za taka thing thi in ka nu le pa kum engemaw zat thlan thim lo nghak tawh te chu mal sawmna dil sakin ka tawng trai a
ka trong trai hlan chuan ka sa thau khonvar chu alo tla a abula chuan thil tlever hi alo oma ka han en chan chuan lunghutlang hi alo ni reng maya chutiang lungmat tam thlan chunga alo om ta mai chu mak ka ti hle maya ka han hoi vela ka din na bul loka chuan kwang lian zet mai hi alo om reng maya khonvar eng nen chuan kwang chu ka han bia changa amoi to ani che gang chu abang zau fe chu atla to a han en ngot chuan fit sari mi vel lai zal na kwang ni om tak hi alo ni a chem te zum lem a chan ve rong sena hnoi ti mai lo chu engma chin chana a om lawa tu ming ma in ja ka om heklo adang dai em awang chuan a chung chu enge om te reng ti chu shat ka chak ta tlat maya kalung hutlang ken chu ka da tha sau sawa abang kil pop chu ti zau tomin king ni me rin ka han kwaya a thing alo ro ram deuh to awang chuan ka phi tiak thei ta maya ka phi che zong chuan sabun iplian fe hi a ron tla topa ka han en chan nak chuan rang ka zak hle rin alo khata amak kher nya chu kwang chu ka han hon chuan ru ro mu tu reng reng a om lo ka ti to kha sum tam lu tu lal ber po in a o em tur khopa tam hi alo om reng mai ani chu a chung bera chuan savun ip som nga lai mai rang ka chak le lung hu chetin reng tui ke blunga chei thi le ngun moi tak tak te lung man tam tang shol fe fe hi a khat tlatin alo oma chu mi hnuaya chuan silk puan le velvet puan to ber chi tam tok tak thlep fel em a in thwa hian alo om boka chu mi sira chuan rang ka chaka siam thingpui sem thleng le no moi em mai hi alo om boka chung ba ka chuan sai ngau milim te ka pathir chem te zum thatak le a pai le dar thalang a kom tui ke blunga chei te hi a om boka tin among pha chuan tangka not france noi engemaw sa thi alo om boka tangka ip chu ka han ena ka han tham bel thina chung sum zo zai chu keima thlan chunga mi ge ani awangin tunge min ron chu pui to ang le ta vek ani to mai la bem ni chuti lai chuan tunge chung sum zo zai chu ka shat lawa lo da tanga yang le ti in ka ngai to ta thuta ma se kwang chunga chem te lem asena zia kha parlemo chevela rugru hau to ning thang ber carmelo neri a chin chana man chin kha ani ti ka she chhuaka eheu hetiang hi animo carmelo mi swalpa ilo chin dan ni ngai le nang rugru fing ber bek rem iwa han she kher vele rang ka chak zong tur chuan tu man mi thi khwa chu an run hau lawang le o carmelo iwa han ngai san om ang reng si loi em ma se tu na zo thil ram man chu a fu zan talo ani hi mi thi a ngai thole ta chuan a she om tor mana te ma zong a po thak sak ve don ta che ani hi thil om lo an bik long chumo keile pathian te thil thon pe ruk te thil han nol tur khop chuan ka bik si lawa kutling lawa ila khom ma ni se ikuta a om ai chuan ka kuta a om chu a thazok nge yang ti ro carmelo ti in ka ngai to nau nawa thlan in kong khar cha bi an nei ro emo alu ruk na dang an sha emo ninge in karing ta a thok le khata chuan ka khonwar chu chemi ang hian amit ta thuta makka ti hle a ma se nol kala nei awangin kalungai shan pa lem lo ka han hoi vel chuan ka din na zon kwang da na shu la chuan eng chete hi alo zam lu treya ka va pan na ya zum thum bok lek tura kwa hi alo oma chu ta tang chuan thi alo tholu thi alo ni ka khonwar chu ka han chi le a mun dewa ka va en le chuan than in bang lung rem pali ngot mai chu po do a thing chunbunga no in alo oma chung thingbung chu a in rem het to te chiam lawa du du a poi mai thei ani a ke po chuan ka han lok thazung chunga patling leng hol hol tur hian a kut hwang maya ke po chu ka tho aveng da hwaya kalom lu tuk chu ka thing hi a suduk tup hian ka sha a chu ong atang chuan ka han bi a apia lama phul ro rim rem te tuipui kama ram moi tak
tak le van dum pol mu le po ka in be sei to hlei lo te chu ka mi nge me chuan ka va muta a mak ka ti em maya chu mai po ni lovin minit ne chung lekin than in po na chuan chuakin twal zola chuan ka ding le ta mai le nga la tuna chuan lung in thim bera ta chu chwa in ka lo om ta pathian hne na lom thu ka soya katan chuan zalen na ni lo chuakin thi na ata nun na mangai te hmel dar ang ton de na tur shin nun par ang kan tan za le the na tur chuan kol alo eng le tran ta ani o Carmelo chuan alu chunga mal som na ka hlan zo sai hi sha se chuan ruk hi ban sanin sa khorong bol tu a in pe du hian ta ve ang ruk ma ni se alaka kavabana sa em sum le pai char sen lo le zalen na e thlan ho ro phum ruk nan mangin abang te hi lo rek pok ru lo se zong than thim shi om taka ka thi hun tur nga kin beidong takin katal ngei om sia azar ka zaw ang toka mishang zar zo ve hi om thei takang mo Carmelo chuan ka chan thaber ten katan anti ai lu le ro pui min lo tho sak reng sia ani tuka chan tha le tangkai hi khovela hian nei le thein ka injing lo hial ani zini chuak sara chuan lim emin thlan in twala chuan ka dinga kariru chuan hetia ka chwa le thei chuan ka nu pui du tak ni na inen kanin hule don chu ani a kanin mangai ne chu eng ang takin zwal na sa ang mo kan in chen na ni khwa la rei lo ma se kan hun ton reng arap thak mai si a e ka fanu stella ite po kha vo in ni tlai nge hian kan ser thum buka pi pu sui sakin ka then mu le der don ani om si a hlim nui ri te kha shatlan ka wa nga phel tak em o ka chan thaber guido ne na zan in tlai nge ya kan han in chibai tur chu awa han lim om zwal don em tunge kan him zia tur chu soi fia thia mang le chu chang ani lo zan in nge hian kanu pui du em ni na inen chuan kan pin dana kan khuma nge mai hadam taka mu in mangai na bia thu kan thung thar le don si o chu tyang hlim na le lom na chhar chen lo wal vela ka han om tur chu ti a ka swang to lai chuan ni alo chhuaka zing boruak tha le thiang hlim du to ka katlan hnu chuan than chunga chuan ka lut le ta a